le ngai thatu te chibai leve kule ama sa in ka thon tu chiar in lawai thla ka wangin in zawa in lom thu ka hil chewa ka channel hi la subscribe lo in amani chuan khongai takin min lo subscribe sakve ula chuan injim chandan ang anga ka thon thu te hi min lo share kwal sakve le zel tur po in khongai na ka ngen le chewani mala hian lalram pakhata hian lal papa phir le sa hi a oma ama chu tlangwal fel le ngil nei tak mai mi khongai na nga tak mai hi ani a chuwang chuan an lalrama mitin mai te chuan lal papa phir le sa chu an ngai na in an hmangai em vekani chu ami zengai na tom tak mai chu apa lal khir le chi bai om zet mai chuan a ho em mai thunga a papa chu ho hle ma sela mi fel tak mai ani wang chuan han soi sel na tur a she chi lawa chu wang chuan lal papa phir le chan a chala midang te anglo tak maya ki ani chu chuan lama mangin englai mai po chuan a soi chereng mai thina ni chung khat po lal chuan anu pui hne na chuan kan papa hian a chala ki ane wang hian nu pui po a mu zo don lawani hi hetiang papa kan nei hi awan doi thlang ngot mai ti in asoya anu pui chuan nilove chutiang chuan soite chu eng angmi po ni ma sela kan papa ni mia walum alo ti a lal chuan ma se ani hi kan papa po ni ma sela katan chuan wal phona thlen tu mai chawani ti in alo soi le a chuti lai chuan an thu soite lo ngai thlawe reng tu lal thrui swai pakhat chuan lal hena chuan lal ber kan lal papata na nupui tur thatak mai hi kan lal rama tanga hlawak lawa hian a oma sin kan lal papa phir le satan hian chu nula chu mi thatak ani nge yang ti hi ka chiang via bani chuan apa po chu nangma ang chia hian lal ro pui le hausa tak mai ani nge sin chu ba ka anni po chuan nangma ni ang tho hian har sat na an nei ve bokani ani po chuan lal papa phir le sang tho hian a chala ki anei ve boka ama chu lal fanu mel tha le hwai sen tak mai ni in a fing a lal fanu tam tak jinga po ama ang reng thafam kim chu anom chuang bik lawani ti in asoita a athu soi chu lal beng ver zong tak mai hi alo ni a lal chuan a hne na chuan ani chuan chu lal hne na chuan lekha thon nga lang che lekha chuan an fanu le ka papa hi in nei tura ka du thui izyak don nia ti in ashil ta a chuti lai tak chuan lal papa phir le sa chu pindan chunga chuan lo lut ve in apa thu chei chu aron shemana apa hne na chuan nilove ka pa ani chu nupuya nei ka du lawani aron ti a chu chuan lal chu atithin urta em maya engtin nge chu tiang chuan i soi ngam zo nang ang midang lam lu tu ki nei hi chu engtin nge lal fanu pa ngai te chuan pasalatan an nei du reng ang che chu wang chuan i an pui nge mai chu nu pui i nei angai ani ani bak chu tu ma i phu reng hle nem ati a lal papa phir le sa chuan ke ma anga ki anei chung changa chuan engma buai na le har sat na ka nei lawa ma se ama nen chuan voi khat ma kan la in mu lo ba ka englai ma ala in shangai reng lo ve kan ni si a chu wang chuan mangai da wang ani lo chuan tu ma nu puya tan nei ka du lawani alo ti ve le a lal chuan mangai na ani chu enge om zia po isya em ni nang hian min do dalin ka thu te ilo nial ngam ve la ni mu chu wang chuan zir tir na ka pe nge chengai do na ni hi veng tu te u helal papa chim om tak mai thu oi na nei lo le ti mo tak mai hi in chung sang tak maya khian kal khum tla tang cheu hetiang thil hi tun ma kum za ni kal ta chung zong po khan tu man an la ti ngai lawa ma chelal papa ten thu oi dan an thiam thena tur le mangai na hi engma lo mai ani ti an sha thena turin entirna tan ke hian ka mang do na ni ti in asoita a ti chuan lal thu pe kang chuan lal papa phir le sa chu in chung sang tak maya chuan kal khuma tan tir ani ta ni ama ero chu lal papa phir le sa chu mingil nei le
mi khungai na nga tak mai midang te tran pui fo thin tu ani wang chuan ama veng tu chi pai te po chuan an ngai na in achunga thil thlenga wang chuan an leinat em a chu wang chuan lalin a hria do hlan chuan duat tak maya lo en kolin eitur tui tha tin reng te an lo pe thin ani lalin a hria lo hlan chuan ata na hmun atang te chuan kal chua tirin chu in sanga hmun tin reng maya te chuan akal kwal vel te an rem ti saka lal papa phir le sa chu le khabuda khom na hmuna te le ennom chi sang sang anda khom na pin tana te chuan akal kwal vel thin ani chung kha chu lal papa phir le sa chuan thil ennom anda khom na hmun pakhat akal pel don lai tak chuan thil engemaw danglam bik riau mai hi omin a heta a chuta chuan valet le in dar thlalang ma chuan a han ding ta a dar thalanga a hanin en chuan dar thalanga alem lo lang chuan ama ang chuan ki alo nei ve mia alo maya ma si a mel te le a thom hno in bel zong zong te po chu a in ang vek box chi ani chu lal papa phir le sa chuan makati in angai na a shelo hle a dar thalanga lo lang chu ke ma nge kani chi a ma se dar thalanga su chuan ki alang ve mia box chi lo hei hi enge zian niang o dar thalanga kalan ve le hian ama in alo in titla thei ti na mi nyang le ti in angai to a hun engemaw chen makti taka a hnuwa chuan angai to na chuan abum mai ni ringin chulai hmun atang chuan man hmo takin akal son ta ni ti chuan lekhabu tam tak da khom na pin tana chuan akal le ta a chulai hmuna avalu ve le po chuan thilmak tak dang hi aron thleng le tatlat maya lekhabu bo ma tang chuan lekhabu moi tak mai rangka chakrong hi ron thlok chuakin lal papa phir le sakuta tak mai chuan aron omta a makti tak maya lekhabu chu a han keu ve le chuan lekhabu chunga chuan nula le tlangwa te an lam lai hi a hmuta a chulai hmuna chuan papa khathi ron kal ve in lal papa phir le sa hnena chuan lal papa phir le khongai takin kan lal nu kha min pe ki rang che chuan ilo manatan thil thatak mai kan pe don che nia ti in aron soita a lal papa phir le sa chuan makati in a hlau zok lek maya chulai hmuna tang chuan rang tak mai hian atlan chuak le ta a ma che thil dan engkim mai chu mak ati ema wang chuan thil engemaw hria chua tur a nge yin a ring ta a ti chuan ennom da khom na pin tan lama chuan kir le in chulai hmuna milem lo lang ten kalna tur hmun an ko hmuna lampan chuan akal ve tangot mai ani lal papa phir le san bangalal ram pakhat lem lo intar a han lak chuan chulai hmuna chuan luna tur kongka hi alo oma chuta chuan pen lutin pindan pakhat hi awa thleng ta a chulai hmuna chuan khuma hian nula mel thatak mai hi tui tak mai hian alo mu a chu lal papa phir le sa chuan mak ati em a tunge ni a han ti a chu nula chu lamu hil reng chung chuan aron tong chuak ta a o ka florimon du tak engtin nge he mi doi tu mi nun rong tak mai hian hetiang thil hi ichunga hian ati thei jok le aron ti a lal papa phir le sa chuan alan dan chuan mi tu emo in an doi che ani mel hle mai engtin nge ke hian ka tran pui theyang che ti in a han soi ve le a chuti lai chuan alu na hmuna tang khan thil engemaw ron ri deuh thot thom hi ria in awa hoi pheya chulai hmuna tang chuan mu puidum hi ron thlok lutin nula mutna kuma chuan aron futa ni chumu pui chuan rangka chakrong hnalem hi lal papa phir le sa chu apita a chu lal papa phir le sa chuan lo la in nula mai zona chuan a han then ta a chu vele chuan makdeu mai hian chu nula chuan amit aron menga tuna chuan nang hian mi in min doina tang chuan min ron chua zalen ta ni hi an lo soilok ange chuan alo thleng dik ta e kalom hle mai ke hian engthil nge ka ti sak ve theyang che engthil po min dil ro ka pe don che nia ti theilo engma ka nei hlei nem ti in lal papa phir le sa hnena chuan a zoi ta ni lal papa phir le sa chuan tuna ta na ka du ber chu
mangai Florimon ne na shwa kirle che hi ni ani chu itan mi poimo tak ani nge in ka ring achan chu doi muta I omlai bo khan nang chuan a hming iron lamani ti in chu nula ne na chuan a soi vele ta a chu nula chuan makti mel tak mai hian nang hian nang ma ta na chatur thil tam tak min dil theila yin ke ma min tran pui du thui ila soi zo kamu eng ang mi nge moi ni le lal papa hwai sen le za takini hi Florimon chung changa chuan ilo lungai na tura umlove ke man ka chin fel thei mayang tu na chuan shen be ini na tang hian ka ti zalen phutang che I om na tur mun dik tak mun nuam em maya chuan tu na hian ka kaltir don che ni tia soin adoi tiang chu a han vai zawa chu vele chuan lal papa phirle sa chu thil eng tak mai hian ron hwal velin thok le khata apalal ramachanga hlatak mai jam hnuai moi em maya chuan alo om reng to mai ani chuti lai chuan lal papa phirle san pui turata na anbia lal fanu ki nei ve thau chu lal papa phirle sa telal rama chuan ti luina mangin anron hruai thleng ve chi a chu chuan lal chu atilom em a tuna chuan ka fapan pui tur pu alo thleng ta e ati a ma se chulal fanu chuan lal ne na chuan apoi ka ti hle mai lal ber ifapa chu pasalatan ka nei theilawang acham chu ama chu kalasian ngai mia lo ani ba ka mangai na tel lawa in ne na chu kapom theilawani ti in asoita a chu chuan lal chu ati thin urle ta em maya lal fanu ne na chuan nang po hi ka fapa ang thawin thu oi lo le ti mo tak mai ilo ni ve bokani hi chu wang chuan nang po hian shem iphuni aya upazok te thu oi dan tur le lal fanu ini na anga iti tur te isha chwa thena turin zirtir na ka pevyang che ti in asoita a ti chuan veng tu te chu thu be in lal fanu po chu lal papa phirle sa shen be ani na in sang taka pindan pakhata chuan tantir ve turin ashil tani ti chuan chialo te chuan lal fanu chu shuain in sang taka pindan pakhata chuan an tantir vele ta a ani po chu lal papa phirle sang thawin lekha buda khomna pindana te le thil en nom chi sang sang an da khomna pindana te chuan akal kwal vel thina nikha chu thil en nom da khomna pindan bula awakal lai chuan ani po chuan thil danglam tak mai hi atung vele ta a pindan chunga chuan nula pakhat a hmelang chia pu in beramte aveng lai hi awa mutani chu lal fanu chuan mak ati em a so beram veng tu nula chu ke manen kaninang hle mai ma se ani so chuan ke ma angin achi pa ki ane velawani su ti in ama chuan a tongbol mola chumi hnuwa chuan chulai hmun chu kalsanin pindan dang ril chu ka hian avalu le ta a chu pindan chunga hanlu vele chuan danglam riau mai le chakta sot hian a in sheta a ti chuan ama insang em mai lo langa chuan olsam te mai hian alon chhauta ni chu insang chip a hanlon kai hnuwa chuan lal fanu chu a chunga pindana chuan a hanlu ta chu pindan chunga chhuar bula chuan dingin a chung berajang chuan a han hong chana chuar tina chuan rangka chakle lunglu ti hi anlo zela lal fanu chuan a pathumna a han hon le chuan chulaya chuan rangka chak rong chabi hi alo ta a chulai in makti em mai hian a han ena ti chuan apia kongka chu a han hon chin le chuan a chunga chuan lalukhum moi em mai rangka chak rong hi alo reng maya chu lal fanu chuan mak ati to na kala yin amakti na tizwal turin lalukum atang chuan o hi aron chuaka chu o chuan he lalukum hi ka mangai Florimon ta ani a he lalukum hi la in zana ilukam hnuaya ida dunia ti chuan hun engemaw chen hnuwa mupui alo kalanga chuti huna chuan ka mangai Florimon chu an chia lakatang chuan chhuwa zalenin alo to donani ti in aron soitani o inti dan tur ashilang chuan lal fanu chuan lalukum chula in zana amudona chuan alukham hnuaya chuan adata a
chuti anga zan thum le ni thum ati hnuwa chuan a zan li na zana chuan amutna bul tuk vera tang chuan mupui hi aron thlok luta chu vele lalfanu chuan alukham hnuaya tanga lalukhum chu la chuakin chu mupui hne na chuan a peta a he hi nangma ta turani ka ringe ti in anhe na chuan a soya ti chuan lalukhum chu mupui chunga chuan a handa vele chuan mupui chu lal mel tha le za om tak maya hian aron changta ni lal chuan lalfanu hne na chuan lum thu a soita a min chan chu awang hian kalum hle mai lalfanu nang hian hun re tak mai shi om ka turna tang chuan min ron chua zalen ta ni hi feiri nula ka hmangai na wanga an chia lo ka ni in kalalukum po hi min shen be sak po ka ni chung zong la ka tanga min ron chan chuak ta hi kawan lom te lul em eng tia lom thu han soi tur nge pu ka she thiam lo zo ka ni ti in a soi ta ni chuti lai chuan an bula chuan feiri nula chu aron kalve a lalfanu hne na chuan ni e chunga hian kan lom tak zet ani chu wang chuan tu na hian du thu cham tur pahni ka pe don che a I du zok I thlang thei don ani nang hian lalfanu mel tha em mai in du tok ve tak mai ni nge I du a mi hlim thei tak mai le mi fing em mai ni I du zok ti in lalfanu hne na chuan aron soi ve le ta a lalfanu chuan chung thil pahni mel that na le in du tok na le fin na le hlim na a chuan du ka thlang don ani chuan engma in ngai tua buai lovin hlim na le fin na chu ka thlang zok nge yang a chan chu mel that na chuan dam chung po a dai si lawa chu ba ka mani in du tok tak mai ka ni chuan keima tan nge po hian a that don lo ba ka midang te ka ti nat pha fo don ti ka shiani chu wang chuan chung thil pahni a chuan fin na le hlim na chu ka thlang zok ange alo ti a feri chuan ole I ti thalu tu ke du thlan tur dik tak I thlana wang hian I lo mana tan hei hi ka pe ang che ti a soin a me chik mang chuan lalfanu chi pa a ki chu alak thlak sakta a chu ba ka lalfanu ina du ange chuan hlim na le fin na chu a peta a ti chuan lalfanu po chu lalfa pa phir le za ada na mun ram hnuai moi le nuam em maya chuan ada vele ta ni lalfa pa phir le za chuan lalfanu chu lo hmui in abula chuan avakala chibai le helai hmuna hian ama in kawan la hungai lo che ve mi thari ni em ti in alo zota lalfanu chuan beram veng tu nula kani a chena tur hmun le na tho tur te karon zong ani ti in alo changa lalfa pa phir le za chuan ole animo helai hmuna changa lavak lawa hian itana chena tur hmun thatak mai chu ka sia sin chulai hmuna cheng pitar fel tak mai chuan itan na tho tur po ane nge in ka jing bokani ti in lalfanu chu alo shila ti chuan lalfa pa phir le za chuan chu lalfanu beram veng tu nula lo ni ta chu pitar te chen na in lampan chuan akal phui ta ni chu tang chuan lalfanu chu pitar ngil nei takina chuan cheng ve in atan na chu athok tan ta a lalfa pa phir le zanen chuan ni tin in komin anin ngai na sot em a hun engemaw chen hnuwa phe chuan an lo in hmangai tonin in nei hial an lo du ta ni chu anin hmangai ton na le in nei hial an du thu chu lalfanu chuan pitar te chu a shil ve ta a pitar te chuan ole a tha hle mai ma che chu in hmangai na chu fia turin chawna in paltlang angai don ani chu chawna paltlang tur chuan wai sen na le do thena po in mamo nge yang ti in alo shila chu mini ala la chuan lalfa pa phir le chale lalfanu te an mani na ve thoka ram hnuaya an lo ommek la chuan ram hnuaya chuan chhumdum cha zet mai hi aron lang thuta chu chhumdum zet mai chuan lalfanu chu hmun pakhata hian a hruai ta dai mai ani lalfanu chu alo har chua chuan ala hriat ngai reng lo na hmuna hian alo om reng maya makti taka hoi kwal vel pa chuan khoilai nge ka omna hi ati a chuti lai chuan ama a chuan papakhat upatolam hi aron kala lalfanu hne na chuan helai hmuna hian nangma angbokin lalfanu dang tam tak ti po lo kalin
tu ma ki le tura anom to ngai lawani chu tiang thil chu I chunga hian thleng ve tura I du lawani chuan ke hi pasala min nei anga yang alo ti a lalfanu chuan pasala tan ka nei thei lawang che a chan chu berampu kalo hmangai tu ni ti in alo changa chu pa chuan engtika ma I mu le ngai to lo tur mi hmangai chu enge atang kai na helai mun atang hian ka chua tir don riang riang hle nem che alo ti le a lalfanu chuan ama chu mu thei lo mai la ka thin lunga hian a reng thawalum chu wang chuan min kal tir jok mai ru engti kong po in nang hi chu ka nei don chuang lo che ni ti in alo soi ve le a chu ti lai chuan lalfa pa phir le chapo chu kul thim zet mai nel lo em maya hian shuai alo ni ve a chu ta chuan chu kul nei tu ni tak mai nu mel chezet mai hi alo oma chu nu chuan lalfa pa phir le sanhe na chuan tlangwal ke hi nu puya tan min ne yang che min nei du lo po ni la I hmangai chu engtika ma I mule to chuang lawang chu ba ka helai mun hi engtika ma I chua san le thei to ngai don lo bokani ti in alo soi ve a lalfa pa phir le sa chuan ama chu mu thei lo po ni ma ila englai po in ka thin lunga hian a reng thawalum chu wang chuan min kal tir jok mai ru min chua tir du lo po ni ma la engtika ma nu puya ka nei chuang lawang che ti in alo chang ve le a ti chuan hun chu local zelin ni tam tak le thlatam alo liam ta a ni kha chu lalfanu chuan ama sheng betu ne na chuan nangma hmangai mi alo tu che chelbe reng hian enge zia nei hetianga min tir reng a chuan min ti hlum lo jok mai ro dam reng a chuan chu po chu ka thlang zo kani ti in asoi ta a lalfa pa phir le chapo chuan ama sheng betu nu ne na chuan chu tiang chia chuan alo soi ve boka lalfanu sheng betu pa chuan lalfanu ne na chuan ole nang hi kanu puya tan ka nei thei lo che ni chuan I hmangai po khan a nei thei bik chuang lawang che chu wang chuan engtika ma I mu le thei do lo na turin khawa ka chan ti rang chenga zan khuwa in I hmangai tan chuan I sham reng mai don nia ti asoin a doi hmang chuan lalfanu chu khawa a chan tir ta ni chu ti lai chuan lalfa pa phir le cha sheng betunu po chuan lalfa pa phir le chane na chuan nang hi pasala ka nei thei lo che ne chuan I hmangai po khan a nei thei bik chuang lawang che chu wang chuan perponga ka chan ti rang chenga zan khuwa in I hmangai tan chuan izai char to mai don nia ti in alo soi ve le a chu tianga a soi zo ve le chuan a me chik mang chuan lalfa pa phir le sa chu perponga a chan tir ta ni ti chuan lalfa pa le lalfanu chu khaw le perponga an chan hnuwa chuan ram hnuaya chuan thlokin anin zong ton ve a zan kha chu ni tam tak mai anin zon ton hnuwa le an chau em to hnuwa chuan lungpui pakhat chunga hian an fudun ta a ma si an mani chu an la in shelo ton ve a lalfanu jok chuan ka hmangai beram veng tu du tak khuya nge moi I char mai le ti in lungai tak mai hian a han soya chu ve le lalfa pa chuan tuna khan beram veng tu ti te isuya ni te ro alo ti a chu ti lai chuan an bul vela chuan rul te le sazu te hi an ron kal khom hloma an ni ho chuan helai hmuna changa hlatak maya hian rang ka chak thing zara oma chulai hmuna feri chuan mi te an chia an dona changin a chua zalen the ni ke ni po hi mi lo tran pui thei ve nge yang ti in an soi sap hloma chung ho te po chu lalfanu le lalfa pa sheng betu te khan an somna an hara wangin sajuwa le rula te an lo chan tir ve hlom alo ni a chu an thu choi chu lalfa pa phir le sale lalfanu perpong le khawa changta te chuan lo she ve in an lo ngai ven em a chung mi te chuan rang ka chak thing zar omna chu an shia ni ringin an zui ve ta top mai ani rang ka chak thing zar omna hmuna an va thlen chuan chulai hmuna chuan lalfa pa phir le sale lalfanu san bi mi ten feiri le lala an chua zalen tak te kha an lo oma feiri le lal chuan chungmi ho te hne na chuan he kan
rang ka chak thing zar omna hmuna hian kan lo lom veka cheu ti in an lo soya chu vele lalfa pa phir le sale lalfa nu sanbi mi khawle perponga changta te chuan lalle feri ne na chuan anni ho hi khungai takin mishing pa nga ya chanle tirle turin kan ngen chewani ti in an soita a feri chuan lalfa pa phir le sale lalfa nu sanbi mi te nangni pani hi chuan ama ang thovin nang mani ai po in midang te in langai tua zel jok ti na ni mo alo ti a chu tianga feri thu soi an han sha chuan lalfa pa phir le sale lalfa nu sanbi mi te chu makti tak mai hian anin ena tuna khan lalfa pa phir le sale lalfa nu sanbi mi ti in isuya ni tiru ke mani chungchang hi ni em isoi chu ti in an lo zo dual thota lal chuan an hena chuan o ni e innu le ba ten in nei tura an soirem tak cheu kha in ni e tuna chuan he kan ram khovel ram pum puya lal ram ro puile thil ti thei ber maya hian lal le lal nu ni turin kan ruat chewani indam chung zongin helai hmuna hian hlim takin incheng dun don nia ati a chutianga asoi zo vele chuan thil eng ro pui tak mai hian chulai hmun chu ron hwal velin mit khap kar le ka chuan lal ram ro pui le moi em mai rang ka chakina a hwal vel hmuna chuan lal fa pa phir le sale lal fanu sanbi mi te chu lal le lal nu ni in an lo om reng to mai ani ti chuan chu rang ka chak thing zar ram lal ram ro pui tak maya chuan lal ngil nei le hmangai na nga tak mai phir le sale lal nu fing le mel tha em mai sanbi mi te chuan ro rel dunin khovel pum puya lal le lal nu fing le ro pui ber tia soi an lo ni ta zel ani